E hei kan awmna hmun hi kan hrethiam mai em aw tunah hian chhinga vengah trai junction kan ti dawn nge mawni helai kawng intawh khawm na tak maiah hian hei mi thenkhat te pawh an pung khawm deuh laih laih mai a engvang nge tih kan han ngaihtuah chuan hei tunah hian ka awmna lai tak hi motor rawn tlan pheihna hi tui thiang veng panna leh Bethlehem panna kawng kha a ni a chuan helai kawng an siam mek hi kan focus tur tak chu a ni hei hi eng nge kan tih chuan helai chho hi Saron veng chhohna maw dawrpui chhuak chho bazar bungkawn chhuah chhohna kha a ni a tichuan he lamah motor tlan thlak zel na hi chhinga veng pheina te ah saw lampang pheina ih leh khu lamah a am veng te pawh a pawh thlakna kawng kha a ni a. Hetiang hian ih zanah thla kan han la lawk a ni. Hei helai kawng hi ih a ing eu em em mai a, helai kawng hmang tu te chuan kan hrethiam vek in a rinawm a. Ih two wheeler leh motor rawn kual thla leh motor chho tur te hi innghah khawm te ngaia traffic point te pawh helai a awm a nih kha. Eh buaithlak khawp mai thin a, han tlu rup rup te pawhin awm thin bawk a ni. Chuvang chuan helaiah hian kan hemi East Two Constituency bialtu Minister Pu Bill Chhanzova hmalakna in Eh a buai chung chungin helai kawng hi an siam chho a ni a, PWD hotute pawh a zah pawh dawn lovin ih sum awm e awm lo ve lam ni lovin a hmanhmawhna ah hei a bial chhung mipuite a ngaihtuah em em tih hriat a hetiang hian an nawr chhuak thei a ni a, Pu Bill Chhanzova hian a bial chhung mipuite hi ngaihven hle tih a hriat a, dawhkan chunga rorel chauh hi tum lo tih hi hriat a kan hmuh vek thin kha. A hmunah hian a kal ngei thin a hei lung te pawh an dah tha khawp in a hriat a helai hi nimin inrinni ni 11 April 2026 dar 11 bawr vel kha a ni maithei e kut thlak tan a ni a tichuan hei hi ah tlemin an rawt hniam a khatiang khan motor kawng te pawh a zal nuam tawh dawn a ni ti maithei ang chho chung si hian nuam takin a tlan theih dawn khi lampang. Ih modern kawl an tih te pawh khan lo khawih zo tawh a nih kha tunah pawh hian hei heti hian eh a lung te pawh a chang tha a hei chang tha khawp mai ih a lian tha a heti hian thahnem ngai takin zan lamah te pawh hnathawk ho te an bur fur mai a ni hetiang hian maw kan hmu a. Tichuan, helam hi kan hawi thla leng a, khu motor in an hel a, kawng tha kan duh chuan thu awi a ngai, nghah peih a ngai maw? Nghah a ngaih hunah nghah, kual a ngaih hunah kual, hel a ngaih hunah hel a ngai kha kha ih citizenship tha nihna leh thil tha neihna a ni. Hetiang hian helai bawr hi hei a junction hi a zau duai tawh dawn a, chetsualna tur tam tak awm ang chi te pawh kha ih pumpelh theih a nih a beisei awm a ni. Hetiang hian sorkar chak tak ih hmalakna ropui hle mai a. Kan helaiah hian khawtlang hruaitute leh tutute emaw mi pawimawh tak tak Engineer PWD lam atang te pawn an lo lang a niang. Chumi mai bakah an sawi tel duh chu Sipmiu lampang pawh an rawn tang tha em em a, pipe zawng zawng te pawh kha an rawn seng hawi vel bawk a. Ih chutiang chuan sorkar department hrang hrang a concern ho an thawk rual tha khawp mai a, lawmawm kan ti a ni. Hei helai hmalak dan chungchang vel hi eng emaw chen kan ngaihthlak duh ka ring deuh a hei. I PWD lam atangin Pu Mabiaka i i lo awm hlauh mai bawk a, ei i inkhawm bang a mi? I van lak loh hna in van la nasa ve aw te han ti la thahnemin ngaih zar kan zo dawnin kan hmu a hei Mizoram mipuiin ti mai teh ang helai dung zawng zawnga hemi kawng hmangtu te hian malsawmna an chang dawn kan hria tun tuma I hma in lak dan te engvangin nge hnawh sa rem rum deuh thawh anga tiang anga hian thawh rum rum dan hi min han hrilh dawn emaw ni leh leh enge pawimawh dang anga i hriat ang kha. Hei helai kawng peng thuam lai hi a pawi kawng pawimawh deuh mai ania ih he lampang chhuah lampang sawta ITI College veng Bethlehem then khutah World Bank kawng atanga rawn chho ho zawng zawng ina an hman a ni a. Helai kawi lai hi a ulh khawp mai a, helai Bethlehem lam atanga rawn phei leh Saron atanga rawn chhuk thla hi a intawk fu lo a ni ti mai ang. A level kha a insan hleih deuh hlek a, eh two wheeler phei chu an che sual nasa khawp mai chu chu kan lo hre tawh thin a, hei kan minister hian a vei khawp mai a, chu chu kan department lam atang pawh hian proposal te kan han siam a, eh khi lampang bazar bungkawn lam atang hian kan rawn ti thla a. Hei kan han chaw leh deuh vang vang a, hei hi nimin inrinni chawhma dar 11 atang khan kan tan a, hei zan in naktuk zing dar nga thleng hi traffic ho in hun min pe a, kan hun hi a chep khawp mai chuvang chuanin naktuk zing dar nga hma a ih naktuk ami tena school naupang hruai te leh office kal tena an zawh hman tura zenah hian peih kan tum a. Tichuan heta tanga khilai meter 40 vel atang khian kan down thla ta a chuan helai a junction hi kan ti lian ta deuh hlek bawk a tichuan ih a kual nuam tak an kual theih turin ih helai junction hi improve kan tum a chu chu kan tum ber chu a ni a hei zenah hian khi kan hmuh ang khianin ih G_S_B kan phah chhuak vek tawh a ih W_B_M kan phah mek a hei kan roll leh ang a. WBM chungah khian screening kan dah anga tichuan kan roll anga chumi chungah chuan DBM ih kan tih ang chi kha ih alkatra kha kan luan anga tichuan tun atan chuan kan duh tawk anga DBM chungah chuan nakinah BC khilai ih Aizawl khawpui chhung kan tih ang chi hi kan phah thla leh dawn a ni amaherawh chu chumi hun tur chu tlemin hun ala khailak hlek mai thei a ih a sawi theih mai lo a zenah chuan helai chho hi ih naktuk zinga. Khailak awm lo a, kawng hmangtu tena an hman theih turin zawh hram kan tum a ni. I Alkadra a a chunga han phah khian chuan helai kawi te pawh a lo nuam tawh zawk tura kan beisei a. Tin helai kawng phei helai kawi lai tak hi tlemin kan duhthusamin a la inman tha lo deuh hlek a. Helai a rawn pheina lai hi tlemin kan up hlek bawk ang a helai hian aw tuna school helai kan up hlek bawk ang a helai tichuan nuam deuha kual thei turin ih siam kan tum a ni chu chu kan tum dan deuh chu a ni e. A ni leh maw? Ih department dang rawn che an awm em hemi? E aw aw ni e, hetia kawng han han down hian i ti mai ang, hei kan unau te kan sister department PHE te ho hianin pipe an lo phum thin a, chu chu an ni pawh hi hei kan ti buai ziah mai a, ah kan thawh ho na tha khawp mai a, niminah pawh kan helaiah hian kan han hai kha an pipe hi kan hai eng nge ni bung deuh thluah mai a ni, kan hai pawp ti ta ila. Tichuan an ni khanin nimin lamah te nizan lamah te khan a rawn siam vat vat a, eh an ni hi kan ti buai thin khawp mai PHE ho hi, tichuan an ni ho nen khan kan thawk ho zel a ni ber mai e. Chuan Sipmiu ho khan Aw Sipmiu ho pawn nei tho e, aw an ni pawh khanin an nei a, ni helai hianin helai vel bawrah hian a awm nghe nghe a, an ni pawh kha tikhan kan han ko a, kan han tangkhawm zel a tikhan tunah hi chuanin ih inhmutawn theuhin i ti ang. I coordination tha deuh nen kan thawk tlang a, a bul tumtu chu PWD kan nih rual khan a tak takah chuan ih a lo tuartu te leh eng nge ni a lo buai buaiah chuanin PHE te Sitmiu te pawh an tang thin a ni. An department chungah pawh kan lawm khawp mai, a lawm thu kan sawi nghal ni rawh se. Chuan helai dung chho zawng zawng hi hemi bakah hian hmalakna tur kha la awm em? Awm e, khilai bazar bungkawn atanga kan rawn tih thlak chite thleng khu BC tur a ni. Hei kan Minister thahnem ngaihna zarah BC tura proposal awm vek tawh a ni a, amaherawh chu hei indaih lohna avangin contractor te pawh an niang a, kan la thawk mai thei lo a ni. Remchangah chuan kan thawk thuaiin kan ring. Sum awm sa hmang a thawh a ni em heng hi? Aw ni e, ni e sum awm sa a ni a, amaherawh chu a process tlem hi a awm ve thin a, khalai vel kha chu han nghai ve lawk te i ngai thin a, sum awm sa vek. Sangsawn tawh vek a ni. A lo enkawltu helai hemi kawng vel lo zawhtu tan hian enge thuchah tur pawimawh deuh a awm em? Fimkhur taka kan lo hman dan tur ang chi te. A ni e, kawng kawng hi chu kan dim tlan hi ngai a, hei tunah pawh BC te kan han ti a, ih tuna kan kawng BC kan tih hi India ramah pawh heng baka standard tha hi a awm chuang lo va, ih kawng hmangtute hian dim tlang ila kawngah tui luan tir lo ila, tin enge ni bungrua han unload han tih dawt dawt ang chi te pawh hi ih fimkhur ila tin road cut kan tih te pawh hi ih a tul a kan ti lo thei lo va kan cut dawn a nih chuan a enkawl tu department lampang te in hriat tir thin ila kha kha mipui lam te pawh kan in ngen na a ni e a lawm awm e a lawm e Puma biaka informative deuh mai min han hrilh a kan lawm hle a ni a sawi te kha kan lo hre thiam tlang anga. Tichuan, a dimdawi chungchangah te khan ih kan ngaihtuahna te sengin hmangaih takin kan ram hi kan lo enkawl chhunzawm dawn nia, mipui kutah a awm dawn a ni hei hi. Mi thahnem ngai tak tak te hetiang hian an fuan khawm a, an lawm lutuk a hei, kawng zauh hun an nghak hlel hlawm a, tichuan tihian an thlir veng veng hlawm mai ni, kan focus kual thin hlawm ange hei, inkhawm bang tawh te pawh an ni awm e tiraw. He lamah thingpui an lo dawm bawk a, kan mla pawh hei ah dawhkan a rorel mai hi tum lova heti hian a hmun ngeiah hian a chum chilh hmiah hmiah zel mai ni maw midang thil tisual veng ni lovin tha taka an thawh zel theih nan fuih ni pah fawmin tha a thawh ve thin a ni aw tiang hian lo dawng sawng tu te an awm bawk a hei ah hnathawk ho awm chhung zawng hi chu an awmpui ve mai dawn nge mawni kan tia umm. Ropui khawp mai helai kawng hi a result tha tak kan hmu chho zel turah a ngai ila a tha awm e. Umm sorkar tharah Tih dan thar, kalpung thar chu a lang chho zel tih kan hria a, kan va lawm tak em. Lang chhunzawm zel bawk se la tih kha kan duhthusam a ni e. E hei, Ward 9 candidate Pu Zoramchhana pawh ah zai a hruai zo a ni anga biakin lamah khuang pu zo a nih ka ring deuh a, an rawn chhuak chho ve leh a hei. Hetiang hian an vil hneh khawp mai heng lai chu. Helai hian enge in bawr deuh laih laih na chhan hi nge e sawhchiar a a sawhchiar a zawngin maw he lam hi kan focus ve nge aw haw maw hei hi sawhchiar maw han keu chhin teh van rawp e khu hmel ava mawi ve hei hi khar chhawn khar chhawn tham anih hi a tawh hmel a mawi khawp mai aw aw e hei hi. Eng unit nge nih le? Chhinga veng unit 2 ward 9 a ni mawi nih IMC ah aw Pu Zoramchhana te aw lampang tur an ni a an tang khawp mai a hei aw an hmeltha hlawm lutuk kawng tha in nei tur hi in lawm em? In lawmna eng tia ta sang nge le aw eng chen a sang nge? Aw in lawmna kha lampui tham a ni dawn em aw he lamah te pawh hei. Eh Zonu lam maw in nih? Umm Zonu ah hian hmeichhia vek a ni maw awm? Aw an fiam deuh a ni. Eh lawmawm khawp mai hei ih khawlpui ke lian tak mai road roller lo in hung luah bawk a road roller ka ti vek mai a tiang zawng zawng hi maw. Scooty a thlawhna lak theih dawn theih kha a awm a amaherawh chu jcb pakhat leiin tih kha ania ah kha kha dawng an awm ta ngem aw a rei deuh tawh a. Zan khaw tai rek ril tram tuar zo lo nih kha kan duh bik lo aniang helaiah ih unit unit three te rawn nih kha a ni em kha unit three ni em kha two unit two aw. Unit 2 lampang zpm helai chhinga veng mi ten ah hei sawhchiar an siam a ni chinah kan keu kau tawh kha tunah hian zan dar 11 leh minute 28 a ri a awm zawng zawng daih a ni ang chu kan ti mai a hei keini pawh hre lawk lovin kan tei thla hawt a chuvang chuan kan chang ve turah ngai ila hei khawmaw lum vang vang em sa tha khawp mai aw. Ngaw rawh aw, kei chu tawpah ka rawn ei ang aw. Umm e hei thingpui nen aw e an nulat lai te pawh an rawn thar thawh leh aniang hei nulat tawh loh hnuah umm thingpui nen an sem a an tray te pawh hi a nih lohna anga mawi deuh a rawn lan tum lovin a hlawk theih dan turin tray dek chi thin an rawn hmang a ni tha khawp mai aw thlangra te pawh an la nei leh zel a nih chu aw. Ropui lutuk he lamah te pawh kan focus leh chhin lawk ang e tu tu te nge awm e he lam chuan va pawimawh hlawm hmel ve kha sawhchiar in ei dawn ni maw la sa vut vut mai umm zanlai ril tram thleng hman dawn lo chiah a ni lawmawm hle mai hun takah a rah thin a ni zpm hi chu a hun tak an rah zel mai ni hei umm hei heti chin hi an khawih tawh a ni a. Zan inah khan nichina kan Puma biak in a sawi tawh ang khan helai hi black top hman an tum a naktuk a hna kal tur te ah tibuai lo tur khan khawi an tum si a uluk tak siin hei an rem chak thla khawp mai a uluk lo chuang si lovin hnathawk te ti thang tak tak ten hetiang hian ah an bur fur mai ni helai hian maw tichuan helai hi nakinah an tih zawh hunah kan la leh dawn nia e in tlai tlang em aw tlai dawn lawmawm hle mai aw hei pu Dinpuia te pawh helai hian Pu Makima a lo awm bawk a ni va han lawmawm em aw hei block president Pu Vala. Aw. Aw a nih hi. Hetiang em em hian ka ti nge maw mi kawng siam mai mai te in vil thup a hmuh nawm en a in en nin van tang hlawm em em ve te rawh. Nia hmasawnna lo awm hi te rawh hmuh nawm hei a thlarau lam kawngah pawh hian nia. Thil tha rawn thlen dawn chuan mihring hi thiah hi kan lo ngai thin a, chutiang deuh chuan tisa thilah pawh hetiang hian thil tha a tha zawk a rawn thlen dawn hian tihchhiat phawt hi lo ngai a, tunah hian a thenawm khawveng te pawh hian lo hrethiam a niang chu ih khatiang te khan sawi lang ni se tiang that deuhin an hmang chho thei dawn a a lawmawm khawp mai in lang tha hlawm khawp mai. Umm khati khan hnatlang ropui tak kan ni hei kan candidate pu Zorama pawh heti hian a mimir zingah ti mai tawh teng maw aw bei nasa khawp mai e kei chu takinah a hmu khawiah tih tawk awm hunah khan e hei le hei khua lo var ta a a tuk chawhnu lam vawiin hi April ni 13 a lo ni tawh a nih chu dar thum leh mai biak chawhnu lam pang a ni tawh a hei nizana kawng an laih kha heti hian an lo black top nghal vek a amaherawh chu hei a complete na a la nih loh a rinawm a mipui mimir kal tur nunphung tih buai khan duh loh avangin tha tak mai la ni pha deuh lo mahsela. Amaherawh chu hei zawh theihin chhe chuang si lovin tunah hian ih kawng an zawh nghal mup mup mai a tihian line bus hi a kal deuh reng bawk sia up down in chuvang chuan heng lai hi chu a kawng hi a vei awm a ni chuvang chuan kan minister pawh hian a vei fuh hle mai a hetiang hian helai kawng vel hi an rawt zel ang heti an khawih chhunzawm zel dawn a ni sawmaw la in chhawp deuh hner hnur mai a chuti chuan chhuk chho te pawh hetiang hian ih fel fai tak zawkin. An kal chho thei zel turah ngai ang. Helaiah hian Chhinga veng pa ho te pawh a kawng siam in thlir nge ka pu. Hei Pu Do Savunga Mizo Film Industry a lo luah lum hmasa tawh tu ka mi ngaihsan deuh mai a ni a. Eng emaw han sawi mai mai teh helai vel hi in lawm em tih te kha. Kan veng kalkawng tha deuh mai min siam sak hi a hmunah i en teh ang u kan tia hei pa ho nen kan rawn kal a. Hei kan rawn en a ni. Hetiang hian a siam theih pawh kan lo ring ngai lo a nia. A dik takin PWD officer te leh an engineer te an ngaihtuahna thu tak senga kawng tha tak veng chhung tana min siam sak hi kan lawm a. Tin a thil mawi lo ah ngai lo ila kan bialtu minister pawh hi mutna chang pawh hre lo e an tia WhatsApp lamah te kan lo hmu a, a zar kan zo a nih ber hi maw? Veng chung kan lawm khawp mai. Ka lawm e. Vale, ka lawm awm lutuk hela mah te. Ropui khawp mai hei helai kawng hi kawng nuam lo deuh thin kha kawng nuam deuh ah an siam ta a, hetiang hian a tih theih ang tih ngaihna pawh kan lo hre lo a ni, a lawmawm takzet. Chhinga vengah hian in awmna rei tawh hlawm em? He kum 23 kan awm tawh a, kum sawmtel kan awm tawh alawm. Hetiang hi kan la tawng ngai lo, a lawmawm tak zet a ni. Tun tum kan sawrkar chu he mipui tan a senfak awm hle mai. Mumang ramah pawh kan beisei ngai lo kha hetiang hi kan tawng a, kan lawm khawp mai tih tak zetin kan lawm a ni. Ka pu sawi ve dui nei em? Hei kawng hi a mar hian a mar chho zuih tawh mai a, PWD kan engineering ho hianin ih an thiamna chu rei tawh ang a, mahse tun tumah hetianga an thiamna an han hmang hi kan lawm tak tak a, keini veng neitute mai bakah hian two wheeler khal leh lirthei khaltu zawng zawng te pawh hi an lawmin kan hria. Ni e, lawmawm. Kan lawm tlang a ni e tiraw hei kan fuan khawm deuh reng mai helai kil velah hian aw le a lawmawm lutuk e aw thlamuang daih lo awm zel rawh u kan lawm tlang a hei helai chho vel hi tia heti hian two wheeler te four wheeler te pawh duh tawkin ti mai ila midang ngaihsak lo lek ti chuang si lovin hetiang hian helai kawng chho hi chu an zawh tlang chho tur a ngai ila helai footpath ko deuh hlek pawh hi an la hniam dawn a ni awm e umm khi lai bawr vel thleng khan nizanah kan ti lang tawh tho a hei a metal road pawh ih a chhe chuang miah lo va eng emaw chen chu hemi ringawt pawh hian a daih dawn ni awmin a lang a ni tichuan han khawih chhunzawm leng a nizana ka han ngaihthlak tak ang khan ih helai chho hi chu ah foreign ruih dawn a ni tih pawh ti ila kan sawi sual lo vang aw e dam maw. E aw a lawmawm lutuk kawng nuam an ti a ni taxi driver te pawh an lawm hle a ni kawng a nuam em engtin a ka vlog in en thin maw ilo lang ve ru aw kawng hi nuam in ti tawh em aw fimkhur deuh khan a le bye bye u ka lawm lutuk an ri pur pur tawh mai hei le. Khaile khati zawng kha kan vlog theih te chu ni sela tun tum eh min lo en sak tu te avangin lawmthu ka sawi a, chuvang chuan lawm te chu lawm pui ila, hna tha thawk te chu fak ve ila, fak ngai chu fak ila, nawr kal ngai chu nawr kal ila, khatiang khan indawm kang tawn zelin, inchawi mawi tawn zelin Kristian ten hun i hmang ho teh ngu lawm e.